Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek chu a, tutumah chuanin hei zaninah top nine intihsiakna kal mek a ni a, chumi ah chuanin a pu Awmpuia maw a rawn che pawn leh viau a ni, ani hi hmui phun miah lo, hmui che miah lo a tawng thei a nih bakah zai thei a lo ni bawk a ni, zaninah a rawn che pawn khawp mai, umm kan sawi tam lo ang, eng ang chiah in nge a rawn perform kan inang. Hi kan hre la hrethiam lo em em a, ventriloquism nihna chu hetiang hi a ni. Mizo host hmel tha ber Miss Hruaitei tih te, AOB leh ling zawngin ZUTTSRTONLKJASNLCODOA tih te khang zawng kha a ni e, ka lawm e. Tak tak a na, ka mic hi a ti ngei ang den. Mic a ti ngei ang den. A ka ti ngei ang den a. Nge ina microphone ehe i tawng thei lo tawng thei e i chil an ter em em leh nghal ka tih palh lutuk ka lu khaih suh a na ka nghawng ka taksa hello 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 Nga ti nge, nga ti nge, nga ti nge, nga ti nge. Ka sawi ang zel sawi suh, ka sawi ang zel sawi suh. Ka sawi ang, ka sawi ang. Hello, hello. Nana ka thu i thu ber lo. Hello. Ni nom. Hello. Niau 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 niau. Tunah chuan niau niau tunah niau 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 a fan ninawm a hetiang chuan engtin nge ka zai pawh ka zai thei anga i zai dawn leh i nunah ka thu ber i thu ber lo Isua thu ber i zai dawn chuang leh ka va han zai awm tho tho ve aw. Thu ber lo. Aw, a hmuh rawm leh dawn e, Pu Awmpuia. Pathian ropui rawh se, Pathian ropui rawh se. Bon khawp mai, bon khawp mai. Pathian Ropui rawh se chhan damna nin ve ta Niseni min sil khaia min tlan ta a chakna in Pathian ropui rawh se chhan damna min ve ta. Min ve ta. Dangdai khawp mai in a talent hi a ropui a ni. OP, i ka hian chum khatah thil i van ti hnem thei bik em em ve. Chuanin chu mai ni loin i mit pawh fingin ka hria. Host hmel tha ber rawn tih lai a kha maw? A dik chiah alawm kha kha chu. En dik tute ka sawm e. Thluak tlat thluak tlat kha kha chu. Kan hmasa ber ange aw OP. I master zial ang ka tia i thil tih ah khan nia hmui phun miah lova han tawng kha thil harsa tak mi zawng zawng tih theih loh talent chu ni ta em em ta i thil a hming kha chu thu dang ni ta sela chu chu chutih lai karah chuan tia hmui phun lova tawng ringawt pawh kha ni lo tui in chung thil ei chung han tih te kha a bon em em a ni kha kha a ropui ka ti aw chuan Hanawt chung maw Hanawt chung pawn a zai awl awl thei a ni. Kha kan sawi ang bawk khan i hnunga miten eng ang ngen rawn tih dawn i che chhe a ka ti miah lo a i hnunga mite zir te aniang a kan point ziah dan turah te pawh hian amaherawh chu a khaikhawmna chuan nangmah bik hrim hrimah chuan I thiam hi midang lam tak i ni aw. Awle ka lawm lutuk e. Aw Lalawmpuia Tochhawng Ramhlun North hi. Zanna i rawn tling leh a, ka lawmpui che a. Ka lawm lutuk e. Chuan nangmah hi tunlai hi tlemin i chair bel deuh em? Aw, chair bel ve in chuan ka hria. Aw, inbuatsaihna vang nge i dam tha em? Aw. Aw, Engpawh ni se kha toothpick te i hmang a, i ha i kher mawlh mawlh a, chuan toothbrush te khan i ha te kha i nawt a, chuan thil dang dang i ei bawk a, khatah khanin i i puppet kha hetia i ken enge awle nge Aw khatiang ang kha a zai kha ngai bawk a, khami tih kha ngai bawk a. Nangmah hianin sawi tawh ang khan hei Mizo te zingah ventriloquism ang chi rawn i chiang kuang taka rawn eng nge mi rawn hmelhriat nasa zawka mi rawn hmelhriat tirtu i nihna hi ka ngaihlu a. Chuan nangmah a duh eng nge duhsakna ang Tawngkam ka neih duh erawh chu entir nan hetah microphone nen inchhaih inbia ang khan i lantir ta tawrh tir te khan khatiang angah khan heta microphone a tawnga nangmah mihring pangngai tawng anga i tih khan in aw ri a tone te khami a ri kha difference kha dang danglamna kha a tam lutuk lo deuh a hrethiam tiraw. I tah khan a ri kha danglam hlakin kha aia i thliar fel theih tur zawk khan han awm se, tun ai hian chu chuan a up zual chein ka ring a, entir nan a changa hmui che lova i puppet tawng anga i tih chang khanin nangmah leh nangmah aw a ni tih hriat theih deuh hlek khan a la inzul lutuk a, i thliar fel dan kha tam tak tan a la hriat theih tawk lo deuh a, kha aia chiang fek fawk a. Inthiar fel thei tura ri hran i pek ve ve ngaiin ka hria. Chu chu i hmasawnna tur niin ka hria a, i che tha Pawimawh khawp pangngai mai, Miss viau a, Rosie, beng a fing thei a ni Puma ni hi. puisin ang khan in che tha tlangpui vek a nih pawhin in thiante dawk zawk khawp a rawn che tha fal an awm chuan che tha viau mah ule in tla thla thei a, chutih rual chuan che tha vak lo angin in ngai pawh ni ula In chho leh daih thei a, chutiang vel chu ni i che tha pangai viau e. Aw, thurawn tha tak min pek alawm e. Awle, kei pawh Pawimawh hian. khawp mai kha kha. Aw, Lal Awmpuia to chhung zan inah i rawn thiam leh hle a, nangmah ah enge ka lo hmuh chu thil thar rawn chhawp chhuah zel hi i tum a, chu chu kan hmu reng thin bawk a ni maw zan inah pawh khan ka rin loh deuh khanin thil chi hrang hrang kha i rawn tia a har hmel ka tih lai chu toothpick vel toothbrush vel nena ah eng nge i rawn tawng i rawn zai pah te pawh kha a har hian ka ring lutuk a ah tih tak zetin i rawn tihna hi ih a rawn hmuh theih a ni chuvang chuanin i performance hi a chhe ngai lova aw i ti tha ka ti lutuk zan inah pawh. Aw ka lawm lutuk a miss nute. Ka lawmpui em em che aw. Ka lawm lutuk e. Aw Pia, kan lawm a, a lehpek leh zel atan duhsakna kan hlan a che. Awle ka lawm e. Aw heng pawh ni se, Pu Awmpuia che bawn khawp mai a, a rawn ti pui viau tura pawh ngai ila, Zalina a rawn che pui riap riap a ni. Hanawt chunga hmui che miah lo a zai te. Heng pawh ni se, enge in hmuh dan comment na lamah khanin in lo sawi lang dawn nia.